Outback Bride Jessica Hart Letling tu Lalmuanpuii. Hello tiin Copper chuan kawngkhar chhah zet lo awm chu hawngin a bih dak dak a. Chuti lai corridor thim ruihah chuan boot kawr leh sakawr chuanna hmanrua let rem rum bak hmuh tur a awm lo va. Hello in awm em? Tiin a au nawn leh a, chhanna engmah a awm lo. Chu in reh ruih a, a aw thangkhawk ram ram bak chu hriat tur a awm lo va. A sana chu a melh zawk a, Darli a lo hnai kuar tawh. Tuemaw tal chu an lo awm ngei ang tiin a pa khan housekeeper chungchang kha a hrilh ngei si a. Chu housekeeper chuan kawngka kal lovin mikhual vak vel luh mai mai theih turin a lo vah bosan thin em ni ni zawk. Chulai hmun reh ruihah chuan mikhual vak vel an vang hrim hrim zawk a, chu chawhnu her ni sarai hnuaiah a car park chu va melh leh zawk a, chu in lian tak leh varanda zau tawk tak inpharh duai mai thleng tur chuan hmun hla tak atangin kawng phihrit leh vaivut khaw karah a rawn inkhalh thleng thei hram a ni si a. He hmun ngei hi ni anmahni dawrtuten an duh hmun chu ni tiin amah chuan inhria tir nawn leh a, chulai hmun ram zau tak leh mawi tak bawng vulhna hmun zau tak mai thleng tur chuan thlawhna a nih loh chuan kawng chheng chhe zeta mel sawmnga lai inkhalh thlen a ngai a ni. Cooper chuan a sunglass chu hnar kawnah nawr chhovin chulai hmun vel chu dawh thei lo tak hian a thlir kual ta neuh neuh a, Chu leh chen a inkhalh thlen hnuah a thil ngen tur a hlawhchham leh si chuan a va lungchhiat thlak dawn em? A mi hmuh duh pa Matthew Standish chu engtia rei nge nghah ngai ang tih leh eng ang mihring nge a ni ang tih ngaihtuah kualin varanda chuan a vei tawn sek a, a pa khan Chu pa chu mi a ni lo a nia tih a hrilh ang khan lo hmachhawn dan tur chu a thiam hle pawh a tul ang. Copley Travel sumdawnna hmalam hun chu he pa Matthew Sandys-a hian a hmun hma Biraminda chu an luxury camping tour thar duan chhuahna atana hman a lo phalsak leh phalsak lovah chuan a innghat thui hle a ni. Tin, a pawimawh em avangin inremna an siam a, a hun leh ni te an ruat fel hma loh chuan chulai hmun chu chhuahsan a tum lo. A sana chu a han bih leh a, Khawnge maw an awm zawh vek le? Chutiang thil lo pawng tawng nghah ringawt mai chu a duh loh zawng tak pawh a ni. Ning zetin step ah chuan a thu ta ringawt a, chu hmun reh zet chu khawilai hmun atang emaw a chauhak rawn hram duar duar chuan a ti danglam ve deuh a, chutiang ang hmun reh leh lutuk a chen chu a duh hauh lo vang. Chutiang ang hmun chu mal a ngainat zawng tak kha a ni a, hmun fal rei rawih thil dang engmah pawlh buai tu awm lo va, kawl kil lo lang ruih chungchang a sawi te kha la hre reng. Chuvangin a lo sawi tak ang chutiang ang hmunah chuan amah chu hmanhmawh lo leh muang chang ruih a, chu van dum pawl ruih hnuaiah chuan rawn kal phei mai tura lo suang tuah mai pawh chu thil awl tak a ni. Cooper chu a meng nur nang a, mal chu a theihnghilh tawh duh tak zet a ni. Ani chu tun hma kum tam liam tawh mi a nun hlui ami a ni a, amah lah nun hlui chhui kir chiam chiam hlawk loh zia hretu niin hun lo la awm leh zel tura rinna nghat mi a ni. Chu pa hriat rengna te chu a hna a inpum pekna chuan hliah khuhin thuruk special takah a lo chang zo ta ringawt a. Mahse eng anga romantic lo pawh lo ni ta se, amah chauha chu lai hmun khawr zeta a han inkhalh thlen takah chuan chu pa chu hre chhuak lo thei lo a ni. A hlimthla chu chiang zet zetin a rawn inher lang iar iar a. Vawikhat inhmuhna atanga inhmangaih nghal an tih ang hi a thil rin loh ber te zinga mi ni thin. Mikhual mitmeng mawi tak nen an mitmeng a intawn fuh hnuah a nun pumpui chu tih danglam sak vekin a awm dawn a ni tih phei chu rinchhin ngaihna la hre ngai lo a awihawm loh lai zawk a ni. Khami ni khan dan pangaiin Cooper chu a thian hote nen an chhuak ho a, mal erawh chu amah chauhin a ni thung. A nungchang ngawi chawi chur mai chuan a bul vela mite lakah chuan a ti lang sarin a lam hawi a rawn inher chuan an mit chu intawng fuh sak a. Khatah chiah khan a ni Cooper chuan khawvela love song awm zawng zawng te chu a tan vek emaw a tih tak ni. A han thaw hak a, kha Mediterranean tuipui kama hun hlimawm tak zan thum an hman dun chiah kha a ni. Zan thum Kum sarih ai tam dawn liam tawh a mi chu chutiang ang lai tawh mi chu a theihnghilh hmak tawh i ring ngei ang. Mahse mal chu chutiang maia theihnghilh awlsam mihring a ni tlat lo. Hello. Chutia a rin loh taka a hnung lama aw a han hriat takah chuan a phu zawk a, a nun hlui chhui kir lai te chu ti tawpin a hawi chhuak thuai a. Hmeichhe naupang veranda sir atang chuan rawn chhuakin a mitmeng Frank leh pawisawi lo zet chuan a rawn thlir reng a, a sam chu dum niin a kir chiat a, a mitmeng pawl phat leh zau fiah kak mai chu luhlul hmelin a tum ruh hmel reuh hle bawk. Chutiang tak chuan bal lo sela naupang hmel tha tak tur a ni tih a ngaihtuah a, a dang ri hak chu a thler then tawhin a bal reuh hle a, a hmai ti reuh te ah lah chuan vaivut a kai liam bawk. Min ti phun a sel tuk a, ka zuang lo chauh alawm an ti hap a, chu naupang te chuan chik zetin a rawn melh reng a, tunge i hming thupe aw tak hian a rawn ti a, Cooper tiin a lo chhang a, a mit pawl phat mai chu a thim sawt. Cooper tih te chu hming tak a ni hleinem a ti a, Well, ni lo e, nickname a nia, ka thiante min koh dan a nia a ti a, chu naupang chuan awih hmel ta deuha lan takah chuan hmanhmawh deuhin a chhunzawm a, Tunge i hming ve le? a ti a, Megan, kum li leh a chanve ka ni. Kum 27 leh thla thum ka nia Cooper chuan a lo ti ve a. Megan-i chu ngawi ta rauh rauh a, a tawpah chuan lungawi hmel takin veranda ah chuan a rawn kal phei a. A sam thur hiang chik taka lo melh reng tu Cooper bulah chuan a rawn thu ve ta a. A pa khan chu naupang chungchang chu sawi miah lo, a pawi lo ve. A hmun hma mawina chuan a hip nasa lutuk anga a mi chengte leh zel a lo chik loh pawh ni mahna. A hria zawng chu Bira min da nei tupa chu mit tirh hlelh awm leh huphurh awm tak a ni tih zawng chu a ni. Chu pa nupui lo biak hmasak te pawh chuan kawng ro a su ve deuh mahna. I nu a awm hnai vai em tiin Megan-i chu Matthew Standish a rawn lan hma a, lo inhmel hriat tir hmasak na tur beisei takin a zawt a. Megan-i chuan mawl tih hmel deuhin a rawn en chho ha a, a thi tawh a ti a. Aw duh tak. Chiang lo taka ti riaiin a thu hriat tlang ret rawt tak chuan a ti hrilh hai hle a, naupang te nu a nu lo chan tawh tu hnenah chuan eng nge sawi tak ang? A pawi khawp mai, pawi ka til tuk Megan, ah tunge enkawl che ti a Kimin housekeeper chu ni ngei ang, khawnge Kimi chu awm tiin a zawt leh a, a chhuak tawh, a chhuak tawh a lo ti raihin a phu deuh zawk a. He hmun teh hrep hi eng hmun nge ni ngai? Maria Calisti maw? Khawnge chhuah a an ti leh a. Ka hre lo mahse Dad chu Uncle Brett-a nen an inhnial a, a chhan chu tumah keimah min enkawltu tur an awm loh vang a ni a ti leh ta zet zet a. Cooper chuan a bula thu naupang te chu mahni inrintawkna ngah tak chu han en chuan a rilru chu na zawk a, naupang khawngaihthlak chuti chu an lo ngaihthah thak thak thin tihna em ni ni dawn? Amah ngaihsaktu tur an awm lo em ni tia zawh tum a, a ka an ziau lai chuan Megan-i an rawn ko ri chu hre ta a. Chutah inzawn chiah in te sak hlui ve tawh tak atang chuan mi pakhat hi a rawn lang zui nghal a. Chu pa chu sangin a inphut hle a, chu zawng chu hmu thei. Mahse ral khat atanga a lukhum parh khum te a kawr hak leh a jeans darep rawp hak leh a boot pu ther thur atang te chuan Chulai hmuna cheng ve satliah chuan a lo ngai deuh a, mahse chutih rualin amah chuan engemaw riau a awm a ni. Hmanhmawh lo leh muang chang ruih a, a han kal vel chuan Cooper hrawk chu lo ti tawn nghal up up a. Chuti lai hun rei lo te ah chuan mal chu chiang takin a ngaihtuah chhuak nghal zawk. A thaw te chu a cham tep a ni. Chu pa rawn kal phei lai chu lo thlir vang vang a, mal kha chu ni thei em lovang tiin pangai taka thawk la tur chuan a inhrilh ru mawlh mawlh a. Engtia chi nuih zat thlak viau nge nih le? Malte chu Turkey ah hun nuam taka hmanpui hun rei tak liam tawh ami ni a, helai hmun nuam takah hian a ngaihtuahna te chu a dawi at sak ta ni ngei ang. Chu bakah tun hnaia a ngaihtuah chhuah lehna te chuan a mipa hmuh apiang mai chu amah anga hmuh tir phet a tum pawh ni mahna, he pa pawh hi mala hmun ngainat zawng tak anga lo chen vang maiin mal a ni tihna a kawk lo. Chutah chu pa chu inhlim hnuaiah chuan muangchang a rawn phei ve zelin varanda a Megan-i nena an lo thu dun lai chu a rawn melh chho ta a. Chutah chiah chuan Cooper chu khur dawt dawtin a ding chhuak ta hluai a, awiawm loh khawp hial a nasain a lungphu chu a inthum rawn tluk tluk a, mal kha chu ni thei lovang. Mahse ni miau si, tumah in chutiang ang hmui nalh lutuk tawng tam hmel si lo leh. Mit hmul dum hlap, a hnuaia mit mu uk khak leh mawi danglam zet si te chu an nei ve hauh lovang. Tu mipa dang mahin a neih ang khabe ruh kual nghet tlut mai leh hmel chang hruih te chu an nei vek lo. Chu bakah chutia lo din khurh tir hlak hlak theitu mipa dang tumah an awm lo. A hriat chian tluk zeta chiang chuan a la rawn hre ve reng angem? Oh God! A nih loh leh rawn hre ve ta lo tawp se engtin nge ni ta ang? A ke zawi zo ta vek tanpui tura varanda post nghenga Cooper lo ding chu a lu khum hlim hnuai atang chuan mitmeng zim sunin a rawn en a. A hmain Cooper chuan Mister Standish Ropuia chu a hneh thei deuh lek inbeiseiin kekawr bul loose hnilh hnawlh leh a milpui tur uluk taka thlan linen jacket ban bul chu a ha a. Tukin zinga mutila insiam lai kha chuan Nala inti tawkin a inring tawk hle a, mahse kawng thui tak leh bum boh bawk si a han inkhalh thlen zet chuan lum a tiin a chau hle a, chu chuan a ti lang pawrin nuihzatthlak leh inmil lo riauin a hre ta a, a sam buang siau thin. A dar thleng a sei lah chu vaivutin a bawh pu thur mai bawk si nen a hmel lan dan thup tura sunglass a lo vuah hlauh chu a lawm ru hle a, thinphu dawt dawt chuan a chil a han lem khalh a, Hello a ti raih a, a aw chu insang mar teuh leh sang va a rawn rik chhuah vang chuan ama aw ni a ring lo rum rum a. Malan a rawn chhan let hman hma chuan Megan-i chuan Dad tih that pahin step atang chuan a tlan chhuak nghal a, a hma pawha lo bar a khaih tawh nak laiin chu zet chuan a ti hrilhhai hneh hle a, Dad maw? Khang hun liam ta zawng zawngah khan mal chu hre chhuak vawng vawng thinin engtin nge awm tak ang tiin a suang tuah fo thin. Nupui neia pa ni tur erawh chuan a lo suang tuah phal ngai lo. Mahse tunah enge lem tawh chuang ang kum 35 vel a ni tawh ngei ang a, nupui fanau nena inbeng bel turin a upa ve tawh bawk a ni. Mal chu mipa mal tlat tak a ni thin si a. Chutia a pum chhung ruak ta huai pawh chu a surprise mai mai vanga pu luih chu tum tlat a, chutiang ang mi tawng maw nupui fanau neia a inbeng bel ta chu rin harsa deuh mai chauh a ni. Hetiang ang rilru buai mumal lo nuaia a awmna chhan pawh hi a surprise vang mai mai chauh a ni. Ni lawm ni? Khang hun rei lo te an hman dun vang mai a, dam chhunga rinawm tura beisei chu ngaihtuahna at thlak tak a ni. Ani lah chutiangin a lo la awm si lo. Chuvangin Mal pawh chu engtin nge lo rinawm tura a beisei ngawt zawk ang? Mal chuan Megan-i step-a lo tlan chhuk par par chu lo manin a pawm kang nawlh a. Ka hmuh theihna lai tur che palah khan lo awm turin ka hrilh che khan ka hre sia tiin a chhuah chhal a. Leia ngahthlak leh hma chuan a fanu sam kir chiat chu a tuai thur sak leh zauh a. Megan-i chuan a pa kutah chuan a lo kai a, chutah mal chu lamah a rawn inher ta chauh a, enge a ngaihtuah awm pawh hriat thei a ni lo. A tawp a tawpah chuan ka lo nghak reng tawh che a ni. Rin loh takin a rawn ti chhuak ta phut a. Chutih lai hun rei lo te pangai lo tak chhung chuan Cooper-i chuan Kum sarih lai a lo nghak tawh a ni tih a hrilhna ah a lo chhui dawn hmanhmawh a, ki ki keimah maw ti bah nak a, en let ve turin huaisenna a nei lo. A hmel ruh rel vel chu a lo hriat tawh ang kul tak leh zawi ruih, mahse thahrui ngah tak leh inkhai thli zai mai a ni a. A hmuin pet ruh tut chu rin loh takin a kiai ta suk a, Cooper chuan chu nui chu a theihnghilh ngai hauh lo. A hmel lan dan a ti danglamin a ngaihawm tak zet a ni. Hetianga a nui a hmuh hmasak ber a, a chuapa boruak awm zawng zawng an ral zawh vek dan te kha a la hre reng. Mala nui hmel chu reh leh ta a, hun leh ni te chuan a hmui hmai vel leh mit bul velah te chuan tlemin sul hnawn lo nei ve ta deuh a, a chauh hmel deuh hlek a ni. Chutah Cooper chuan Megan-i nu chu a thi tawh a ni tih hre chhuakin Mahni inzahpuina chuan a khat thut a, a rin phak bak aia a lo lang upa ta deuh mai leh a hmel lo rum tawh pawh chu mak a ti hauh lo. A thinlung buaina so bulh bulh te chu rawn hriatpui ve hauh loin i tlai a ni a ti tawng a. A tlem berah ni 11 chhung lai chu ka lo beisei tawh che a ni ti zui a. A pa khan a lehkha thawnah khan engtik huna lo beisei tur nge tih vel a lo hrilh si se em ni? Cooper chu mak tih hmel deuhin a phawk hra a, mahse enge sawi awmzia tia zawh hman hma chuan Megan-i chuan a pa bana lo pawtin a hming chu Cooper a ni a lo ti a. Chutah an ngawi ta thap a, Cooper chuan mal chuan eng ka tan mah a rawn ngai tawh lo a, mahse hming tal chu a la hriat reng a beisei tlat. Tunah a sunglass vawiin a sam te lo ti danglam tawh mahse a hming chu la danglam ve lo a ni. Mal mak ti taka rawn inher a, a hriat chhuahna avanga surprise taka a mitmeng rawn det sawr sawr hun chu beisei nei takin a lo nghak ran a, mahse fanu chu a melh chhuk ta hu a. Cooper a tiin a zawt nawn leh a, Oki-ah chuan engmah a lang lo. Megan-i chuan, Hming tak tak a ni hleinem, nickname a malawm tiin a lo hrilhfiah leh a. Mal chuan Cooper chu rawn en leh hu a, mahse mitmeng uk khurh chu a hriat thiam theih loh tak zet. A lo theihnghilh tawh tak zet tihna em ni? A rilru rawn na zawr avang chuan Oki chu chang lek lek a, Ka hming chu Caroline Copley ni a lo ti vat a. Chutah ama awki sumdawng awka zet an hriat chuan a thaw veng ru huai a, chutih rualin mangang khek ri nuihzatthlak tak tak te pawh a ang tel bawk. Matthew Sandys hmu tura rawn kal ka ni a ti leh a, Keimah hi ka ni a lo ti dam thlup. A thuhriat mak tak vang chuan mak ti takin Cooper chu a kat ta hauh a, I ni maw? Mahse A chi aina avang chuan a tawp leh ta daih a, mal chuan a mithmul a lo san uk a, mahse eng nge lo ti a, engtin nge a hrilh thei ang? Hmana a hming pum dik tak a lo hrilh loh vang kha chuan a dem ngawt thei lo ang, chu bakah lo hria pawh ni sela an nun hlui kha sawi chhuah tel duah a ngai dawn si a, Cooper chuan chapona a nei ve tawk a, engvang tehlulin nge chu pa hmangaihna lo chinpui tawh tu chu a han hrilhfiah tehlul ang ni? A han chhui ker lehin An hming an lo inhrilh awm a hre hauh lo. An surname te chu an lo inhrilh pawh a ni mahna. Mahse Cooper chuan chu kher kher chu hre tawh hauh lo. A kutin muang changin zei taka chul velna leh beach a kelawnga an kal dun lai chauh te kha a ni a hriat reng chu. Mahse enge mal chuan a lo ti nawn leh a, a hre ve tawh lo tak tak a nih dawn hi. Nunhlui ten an chim buai ve ngai lo a ni mahna. Thawk khat laia hun hlimawm tak an lo hman dun tawh te kha a theihnghilh hmin hmiah tawh a ni ngei ang. Hmel danglam miah lova mikhual mela rawn melhin a chhan hun chu lo nghak a. Engmah mawle Cooper chuan a lo ti vat. Veranda post chu a lo la ngheng reng a ni tih hre chhuakin hmanhmawh zetin a ding ngil ta a. Ka ka tih awmzia chu upa deuh tawh hlek. Hmuh ka lo inbeisei vang a nia ti ta ringawt a. Ka lo ti lunghnur deuh che chu pawi ka ti khawp mai tiin a nui deuh a. A awkiah khan nuih sawhna la ngem. Chutia tih takah chuan ka lo beisei ang chiah che i ni bik lo a tih zawm a. A hmel chu a la inthlak danglam miah lo va, mahse engtin emaw Cooper chuan a rawn nuih zat tlat a inhriatna a nei a, rilru buai nuaiin a lo hre ve tawh lo chu rilru nat viau tur nge lawm viau tur tih pawh chu hre lo. A khabe tih suih lak pah chuan, Aw! Engtiang ang deuh turin nge min lo beisei a? tiin a indopui pa ni awm ang zia zangin a cho deuh ha a. Mal chuan Cooper hmai sen tan tan leh a sunglass hnuai insang ru teuh chu hmanhmawhna nei hauh lo hian muang changin a enkual ta dun dun a, a sut chuan nuaih tawh hnuai a, a taksa ria zen zawn chu en thla zelin a leather sandal bun A ketin hnawih sen thap lo lang te chu enkim vek. Cooper lah chu step tawpah chuan nervous zet hian ding rengin inring tawk zeta lan luih chu tum hram hram a. Tuemaw taimak hmel deuh ka lo beisei hi ti mai teh ang. A tawpah chuan a rawn ti chhuak leh bawp a. A rawn hmuhsitna avang chuan Cooper chu sa ta phat. Ka taima lutuk ringawt a ti ve ngat a. Mal chuan rawn a rawn chhang let ta lo. Mahse, a mit chu a ketin hnawih sen thapah chuan a la rawn fu ta reng a, a ke chu thuk ru tura tih tawm mai loh nan a lo insum hram hram a. Mal chuan khawpui nula ah ngaiin chulai hmun fal rei rawi taka cheng turin experience nei loah a ngai a ni ngei ang. Khawpui nula ah chuan chutiang tlak lai lo chu ni hauh lo, professional business woman a ni a, tun hi school naupang zak zum deuh anga tawng sual nawk nawk na hun a ni lovin a nihna dik tak anga a lan chhuah hun a ni. A chhan chu tun hma kum sarih lai liam ta a, a lo tawn tawh mipa nen a inhmachhawn tlat a ni. Rawn chhang let lo mah se, a hmela awi lohna lo lang vang chuan Cooper chuan a ngaihtuahna te chu a han sawm khawhawm tha leh a. Ka nih phung pangngai aiin ka lang pawr tih chu ka hria, mahse ka rin aiin rawn inkhalh thlen a lo hau tak a, i kawng te lah chu chhe nasa si a ti vawt raih a. Bus pawhin rawn kal thei reng alawm tih pah chuan ngaihhlut hmel lem lo tak chuan amah ang mai a phuai a lo ding a car huna lam chu va melh zauh a, Rawn hruaitu tur che tu emaw tal pawh ka rawn tir thei ang chu a ti leh ta deuh deuh a. Cooper chuan mak ti zetin a va melh a, a pa khan Lehkha thawnin a fanu chu aiah rawn tirin Berminda chu an sumdawnna atan lo hman tir tura lo inbe fel turin a rawn tir thu kha a hrilh si a. Mahse lo sawng bawl vel danah chuan Matthew Standish-a chu a phur ve teh chiam lo tih a hre thei a ni. A pa khan chu pa tuina zawng chu a lo chhut sual pawh ni mahna. Mahni han into delh chu that zawk ka ring a ti ve ta vah a. Beisei loh takin Mala hmelah chuan lungawi lohna a rawn lang a, awki hriam hruih hian chutiang ang into delh chiah chu Beran Manda hian a ngah tawk tawh. Hetei awm chhung na nana hi chuan i car hi chu i mamawh ka ring lo, a hmui chuan pet sawi zauh a. Khawi hmunah mah han vah velna tur awm chuang lo a ti leh a. Kawl kil ruak huai a han thlir chuan Cooper chuan chu chu ring mai a, Nia ni lo ve, mahse helaia kumkhua rawn chen ve reng ka tum pawh ni hleinem a ti ta a. Mala hmelah chuan mak tihna hi a rawn lang zawk a, mahse reh leh nghal thuai a. Ka hrethiam e lo ti ta nghut a, a awkiah chuan engmah hriat theih loh. Naupang te amah ring tawk taka ke lo ngheng ar ar tu chu en chhuk vung vung a. A kut chu naupang lu te reuh te chungah chuan a zuk nghat a, Engpawh ni se rawn kal chu ka lawm lo tih ka sawi thei hauh lo tiin thil eng emaw hre chhuak thut ni awm tak hian Megan, Uncle Brett-a hnenah va tlan vat la, ka tel loin lo ti zo mai rawh se Dad in a ti. Va ti mai te chei thei ngem a ti a. Megan-i chuan ngaipawimawh awm zetin a lu lo bu nghal nghat a, a tlan ta nghal var a. Mal chuan a fanu chu thlir zui vung vung a, a hmel lan dan chu hun eng emaw chhung chu a inthlah dul deuh a. Chumi han hmuh chuan Kupari rilru chhung khawi emaw lai chu a rawn na zawk. Chutiang ang chiah chuan a lo en tawh kha. A lam hawi a rawn inher leh chuan A lo thawk chhuah hawk loh nan a fimkhur hle a, a hmel chu lo danglam leh tawhin engmah hriat leh hleih theih tawh loh. Cooper chuan kha an affair rei lo te neih kha theihnghilh mai thain a hre ta zawk a, malpuiin a theihnghilh hmiah tawh si a. Inchhungah lut ila tha zawk ang a ti ta vut a, chutih pah chuan a lam panin a rawn pen chho ta thauh thauh a. An taksa innawk zuaiah chuan Cooper chu rang zetin a lo tawlh hnung nghal hrat a, a che dan chu hrehawm pawhin mal chuan a lang chuang lo va, engmah sawi lo va, a mitmeng lah chu la hriat thiam thei loh fo mai. Mahse Cooper chuan lut tura kawngka lo a hawn zau sak lai chuan a rawn nuih sawh tlat a inhriatna a nei a, rei lo te an insik vang mai a, a rilru chi ai buai nuai nuaih te chu a rawn hriat sak vekin a hria a ni. Chutah hawi sang vahin kawngkhar hawn sak a, a lo ding chu kal pel ta a. Inchhung chu a lo dai raihin a lo thim deuh raih a, pawn lama a lan dan ai ngawtin a lo zau fe a. Hall hmasa ber entrance atang chuan corridor hrang hrang hi a lo peng thluah a, eng emaw ti takin a nuam riau a, rin ai daihin a lo changkang a ni. Mal chuan varanda hnung lam atang chuan choka zau pui mai hnawk deuh nei nuaiah chuan a luhpui ta a. Tukverh atang chuan Cooper chuan yard vaivuh khuh luk mai thelret kung upa tawh tak zung uai thlaina a hlim duai te, in te lo ding thluah te leh windmill sang tak te tuizem lian pui pui pahnih inhung te chu a va hmu thei a. Lui awmna phai kuam lamah chuan vaki te chu thingah chuan an per sawn nalh nalh hlawm a, nisa chuan Tuite chu chhunin rawng chi hrang hrangin a inkap tle sar a, chumi piah leh deuh mittlin phak zawng chu phai tual hnim a hring dup a. Cooper chuan ran an khungna hung kual put chhunga tla mawlh mawlh pah a, an ke invei vut an inphiah khuk ram ram te chu a va hmu thei a. Mal chuan a lukhum chu phawkin dawhkanah chuan a theh thla a, thleng silna lam chu panin ketli ah chuan tui a chhung a, thingpui a duh ngem a ti leh bauh a. Eh, aw ka lawm khawp ang tih pahin a sunglass chu phela chair ah chuan a thu thla nghal a, mak deuh huiin a inhria a. Khang hun zawng zawngah te khan a hriat theih ai tam. Mal nena intawh leh hun chu lo suang tuah fo thin. A suang tuahna ah chuan rin loh takin han inhmu leh phut se, an han inhriat chhuah leh velna vang chuan an mit chu hlimna vangin a de sar sar ang tih te a chang leh tuipui kamah mipui zi huai huai chu tawn tlangin amah kuah turin rawn pan se. An zan hman dun hmasak bera a hlimawm ang khan hun hmang dun leh se tih te a nih loh leh amah chu lungchim taka melh chungin address a tih bo vanga amah zawng hmu leh tura kum sarih chuang lai mai England leh Australia te a fan kual chiam thin thu te a lo hrilh a lo beisei thin. Mahse chutiang ang taka a hmaa la hmu ve ngai miah lo ang leh pangngai taka thingpui duh leh duh loh A zawh ber kher chu a lo suang tuah tel ngai hauh lo. Cooper chuan thawk a han la raih raih a, thil tha zawk tur te pawh a lo ni mahna, chu hna pawimawh lutuk chu. Amah ang bawka an nun hlui la hre chiangtu mipa nen sawifel tum vel chu thil a khawloh zawh phah thei a ni. Amah hnungchhawn zawnga pawt mawi taka thingpui a buatsaih lai chu a mitmeng hring nghelh nghawlh chuan a lo thlir reng a, a chizia reng reng dik thlap mai chuan a rilru chu lo ti tawt up up a. A mit fukna chu a dar pharh hlai hlup atang chuan a kawng bawr fek thla zuiah chuan a sawn thla zel a, ama kut ngeia a chawlsak riak riak lai te kha a hre chhuak zawk a. A kutina a hnung zang a chul sak laia a tihrawl inphiar ṭalh ṭalh te kha a la hre thei hialin a inhria a. Chu thil a hriat chhuahna chuan a kut te chu a ti za zawkin a lo mai mitchhing ta ngawt a. Mal rawn inher lai tak chuan a han meng a, an mit chu intawk sawk. Cooper chuan hawisawn vata nuih bawrh bawrh pah a, a hmun hma vel chu han fak sak a duh hle a. Mahse hawisawn thei tlat lo. Chu mitmu uk khurh thuk ril ruih chuan a thinphu ti rangin amah pawh chuan hre thei hialin a inhria a, hlauhna chuan a tham er er a, engatinge sunglass kha lo phelh mai le aw? A tel lo chuan saruak leh lang tlang vek niin a inhria a, a mitmenga a chiaina chu a thup thei mawlh si lo. Mal chuan a vawikhat rawn melhna atang mai pawh chuan a thil lo theihnghilh tawh te chuan Cooper chu a tihbuai nasat zia rawn hriat sak ngei ang le. Chutah mal chu rawn kal pheiin thingpui no chu dawhkanah chuan a rawn hung a. Lo thawk deuh hak pahin Cooper chuan a mit a la sawn ta vat a, rawn melh zim sun pah chuan, I tha maw? a rawn ti a. Ka tha e. Aoki insang mar teuh leh sang mah mah chuan a ti hlau lek lek zawk a, a hrawk chu sa deuh hat hatin sen tawn tawnin a inhria a, Ka chau deuh mai a ni e. Mal chuan. Chair chu pawt chhuakin a epah chuan a rawn thu a, no pahniha thingpui thlit chhuah ah pah chuan bus chuan rawn kal la chuan i chau hawk lovang a ti leh ta a, Cooper chuan mak ti fein a thu ngil deuh zawt a. Ni e, an inbirem thei ngai te anih chuan anmahni rawn dawrtute chu bus a kaltir an la tum lutuk. Mahse khawnhai ber thleng tur pawhin a lo berah darkar 48 lai thang a ngai a ni si a, Daisy lawh thar ang var a thar lam chuan thlen harsa dawn a ni. Aw, engvangin maw? Bus ah chuan engtia reng ei chuan tawh lova ti ve ngat a. Kum tam tak tih pah a chimawm taka han kiai suk chuan a point chu hrethiam teh lang a. I sawi takah chuan hmanah Europe ka zin kual ami bak kha chu ka chuan leh awm ka hre lo, kum tam a liam tawh a ti ta a. Kum sarih mawle, chutih lai hun reilo te chhung chuan Cooper chuan chu chu a sawi chhuak ta emaw inti hial a, mahse ruka malava melh zawk chuan a thingpui chu dam ruiin a lo en a, a lang kulin a inrin tawk hmel hle bawk. Tlemin a rawn chik ve deuh pawh a ni, mahse nunhlui han hriat chhuah vanga chi ai awm hmel a pu ve chuang lo. Europe ah chuan khawi hmunah tak nge kal chiah han hrilh chiah mai sela enge sawi ang? Aw nia a hrilh thei lutuk, ka la hre reng che sin beach ah zan thum hun kan hman dun kha. Mahse chumi aiah aw a lo ti zawi raih ringawt. Mal chu va melh zawk a, ani lah chu problem ropui tak nei ni awm fahranin mithmul insilik lek a tichuarin a thingpui no chu a lo bih chhuk ran a. Cooper chuan a mithmul vela chauhna avanga lo val deuh kalh chu hmuin a nupui thihna chu engtia rei nge ni tawh ang tiin a ngaihtuah neuh neuh a. A nun lo tawmpuia fa hial lo hrinsaktu hmeichhia chu engang mi nge ni ta ang? Chutah Malan an nun hlui te a la hre ve ang nge hre ve lovang tia lo ngaihtuah kual chiam chiam reng chu a inzahpui ta thut a. Kum sarih liam tawh a Bicha a hmeichhe lo tawn tawh satliah mai mai aia pawimawh dang ngaihtuah tur a ngahawm hle mai si a. A ni leh khati zawng kha em ni ni dawn? Mak tak maia an intawn zana lawnga hun an hman dun thin te kha a tir lamah kha chuan beiseina a nei a, mahse tunah erawh chuan mi hrang daih an lo ni ve ve ta. Mal chu inthlak danglam tawh a, chutiangin amah pawh chu a tih theih chhun chu kha hun rei lo te an hman dun kha theihnghilh ve a, mikhual thar hlak anga lan ve mai chu ni, a awlsam lutuk. A lo thlir reng laia Mala a rawn hawi chhuah phut pawh chuan a lungphu chu chawl em lo, mahse zangkhai taka hawi sawn nghalin choka choka nuam tak i nei nih hi a ti zang ta vah a, chu chu a thluak a rawn lut hmasa ber a ni miau va, mahse han hawi kual chuan choka nalh tak chu a lo ni tak tak reng a, a kulin a design lah a fuh thlap bawk. Pen hleh leh nampuk vela langsar lo taka thleng mawi tak tak inhung vel leh thleng sil loh la awm nuai chung pawh chuan a mawi tak zet a ni. A ngaihtuahna te chu rawn hrethiam ni awm fahran hian a hnawk deuh nei nuai chu pawi ka ti khawp mai tih pah chuan Pawi tih hmel deuh tak hian an hawi kual a, Kimi awm lo tang hian kan station hi a buai nuai nuai a, engmah tih fel thlip thlep theih lo nih hi. Rawn ti fel duak duak tu tur housekeeper fel deuh kan lo mamawh tak zet tawh a ni, a ti a. Ka hrethiam e lo tih pahin Cooper chuan thleng silna hmuna thleng sil loh la awm nuai chu va melh a, amah pawh chuan a la intifai lo na chungin chung hnawk nuai chuan a mit a ti kham hle a. A hmain hetiang ang hmun falah hian i lo cheng tawh ngai reng reng em ni? a rawn ti leh thut a. Cooper chuan a no chu dawhkanah a nghat te te a, interview te nau chuan tan nghal der niin a ngai a. Inveng thawng tak hian che ngai lutuk lo a ti phawt a, a pa khan mal chuan luxury camping trip han buatsaih vel chu a ngaisang teh chiam lo nia a hriat thu kha a lo hrilh tawh a. Chuvangin tuna an thil tih tum chungchangah pawh hian thiam taka a hne ngai dawn a ni. Fender Range-ah camping tour rei lo te kan nei tawh a, chu zawng chu ni e a ti leh ta a. Mal chuan thaw khuai pahin kawng dangin experience thar lam i nei lo va, a ti leh zel a. Ni em em lo ve, mahse chu zawng chutiangin ka sawi thei lo vang, Cooper chuan a lo ti vawt leh raih a. Tun maia han inkhen thlak tir te chu a chi loh lutuk. Kum nga chhung lai hetianga zin vei vah vel hi a lo buatsaih tawh thin a. Amahin a rawn hruai vek tur tihna lah ni hek lo. A hna chanpual chu fel taka duan sa thlap a ni. Chawhmel zetin a melh ta ha a. Dawt sawi kher chu ka mamawhin ka inring lo ni lawm ni. Ka hna thawk thei tur hian experience ka ngah tawk tawh a. Chumi nih vanga i bawng te ka thlun sak che a, chutiang ang vel thil tul lova ka inham buai tel vak chu a tul kher dawn em ni? A dik alawm. Mahse helai hmuna kan hnathawh thin te hi chu i hriat a tul ang. Mahni thu thu a lo kal vel ve chiah mai chuan ka hrethiam e, engpawh ni se chutiang vel chu heti laia ka rawn kal chhan a ni a, in hnathawh dan vel te pawh a tam thei ang bera han zir ve ka duh a ni. Insang ruh teuhin a ti ve ta zawk a, mal mitmengah chuan mak tihna a rawn lang leh zawk a, I ning leh viau si lawng maw? tiin a vo zui a, Ka ning ve ngai lo a lo ti dam raih a, chu chu a dik chiah chiah lem lo, nun hi A khat leh hlawk theng bera hman duh mi ni thinin ni khatah a tam theng ber thawk turin a buai phili thin. Mahse chang chuan tih tur ber hre lova van reng chang te pawh nei tho a. A tha tho na te chuan chawlh hle hle tir thei lovin tih tur thar dang hmuh leh thuai thuai a duh thin. Awi hmel em em lo tak chuan i tih tak tak ngei ka beisei a lo ti ve a. Ka ti tak tak a ni tih pahin Cooper chuan Tun hi an sumdawnna chungchang han sawi tanna hun tha chu niin a hria a. Biraminda hi a tam theng ber fankual ka inbeisei ni a ti leh a. A awki zang vah vang chuan a lawm hle a. Tunah tak hian thil mak tak a hmu chhuak ta. Hmelhriat ngai miah lo mikhual anga han biak chu awlsam a ti hle a. A thawhpui angin erawh a nih loh leh sumdawnna a sawngawi zawnpui anga han tih vel chu Kan tih theih chu kan la hmu ang chu a ti leh nghut a, mahse mak tih hmel deuh taka a rawn melh leh ta vang chuan Cooper chuan a mascara hnawih te chu a lo pherh thul a, a mit bul vel chu han nuai thuak thuak a, chutah engpawh ni se hei i lo thleng tawh a, thil a that theih dan tur ang ber in kan rel dawn nia, chutiang ang tura i lo inbuatsaih te nih chuan thil eng emaw tak kan thawh chhuah ngei ka ring tlat a ni a ti leh a, a thusawi chuan Chakna pek phah em em lem lo, mahse lo berah hna han thawhpui turin a lo hnar bik lo chu ni phawt a, lunghnur loh phawt chu tum leh ta zawk a, hlim takin chu chu tha khawp alawm a ti ta a. Mal chuan a rawn thlir leh ta vung vung a, enge a ngaihtuah awm hriat thei ni der bawk si lo, chutah hahdam hmel deuh huaiin a tha nih chu ti ve ta a, a lo beisei phak loh deuh mai chuan a rawn nuih ta suk a, Cooper thin chu a lo phu nghal dawt dawt a, Nui satliah mai mai ni tia inhau ruhin chutia a rawn nuih ta vur vur pawh chu hmuh der loh a tum hram hram a. A mitmeng kul leh thuk ril ruih mai chu nuih zawng chuan a di sawr sawr a, a hmel sen uk khak mai chuan a ha chu ti lang var leh zual bawk. A nui hmelin a hnung zang atanga a ke ler thlenga tih zat chuai chuai te chu ngaihthah tum lui tlat a. A tawpah chuan, Ka lo welcome danah che khan pawi ka ti khawp mai. Hmeichhe tam tak an lo kal tawh a, mahse kar hnih khat vel lek cham tirin heti lai hmun reh leh lutuk hi an tuar zo lova an haw leh mai thin. Chuvangin ka lo kha deuh pawh niang. Mahse bira min dai hi han belh chian tak tak a, thawhrimi pawisa dawn lo nih chuan kan lo lawm khawp a che ti ta zung zung a. Kan lawm lutuk ti nawn leh supin a kut chu rawn phar chhuak ta duai a. Cooper chuan a ngaithla tawh reng reng lo. Pangai taka thawk la turin chutah chiah chuan a rilru a lo pe a ni. Hei hi sumdawnna thil a nih hi i hria em? tiin a inhau ru mawlh mawlh a. A nui apianga chutia lo kehsawm zel dawn a nih chuan a hna hnehsawh zia chu rintir thei ngai lovang. A nuih zawnga a hmel tihrawl lo danglam ta deuh leh hmui pahnih Then mai te chauh chun ni. Chutiang lo inzem tir te chu a at thlak lutuk. A reng rengah mal chuan engkim a theihnghilh tawh. Amah zawk hi a mawl mai mai a ni. A khawngaih thlak zawk. Malan chik zeta rawn en chu va hmu ta phut a, a thil lo ngaihtuah kual vak vanga a hmel lan dan chu mak tih hmel deuh tak hian a mithmul lehlam chu lo san uk bawk. Chutah dawhkana kut nghah chu hrechhuak leh hnuhnuaiin a en chhuk vat a, tunah hian han insik leh chu thei lutuk ang, chu chiah chu nia mamawh chu. A kut lehlam a inkuah nghet sauhin a hriatna zawng zawng te a bo zawh hma ngei chuan a kut lehlam chuan mala kut chu vawn sak ta nge nge a, hei hi sumdawnna thil a nih hi tia inhrilhin a ha chang a thial ru rap rap a, sumdawnna, sumdawnna, sumdawnna. Mal kut tang sei sung mai buang uk khuk chuan a kut chu dam thlupin a lo vuan a, haider a tum chung pawh chuan a hriatna te chuan lo tang hra a, mit dawi vaih lampang thil a tel a ni ngei ang, chutiang taka hlawm chu thil dang enge awm teh chai. An kut han in nawh zawng te chuan Cooper chuan mal kut awm dan zawng zawng te chu la hria. A rawn chikna avang chuan a hmel chu a eng ve deuh a. Chutih lai chuan Cooper chuan thil tlem te lo hmu hman. A mit hmul dum chhah tak te, a sam sei deuh zul te, a khabe hnuai chiah a ser fiah lo tak awm deuh raih te chu Cooper chuan chu ser chu a kuta chawl sak riak riak laia Malan a ser chhan a hrilh te pawh kha la hre reng. A hmui sa ham hamin a taksa khauh ṭawnga fawh sak lai te, a leia hawl sak lai te. Aha, kut an lo invawn sak reng tawh mai. Chaw aw a han hriat phut chuan lo chi ai sa tawh nen a phu nasa kher mai. Cooper chuan varanda a but bun ri kal ri khap khap pawh chu lo hre der lo va, choka kawngka rawn inhawn zau chuan thil tisual lai an rawn man ta ang hrimin mala vawnna kut chu a la sawn nghal vat a, a biang te chu a sen nghal ṭawn ṭawn a. A hmuh tawh zawnga mipa hmeltha ber mai pawl tur hi kawngkaah chuan a lo ding a, mal tluk thuak a sang ve ni mahse a ngo daih zawkin a sam chu nisa tuar thang tih hriat takin a buang deuh thang a, a mitmu lah chu hlim hmel takin a pawl de sar bawk, a ngainat awm hmel hle ni. Nui hawk hawk pahin Megani chu pawm kang nawlh a, I pa chu nula hmeltha deuh nen i rawn kalsan hlana thil lo thleng chu i hmu mai ang chu maw? an ti hak hak a, Brad! Mala aw-ah chuan dawh theih lohna leh thil dang eng emaw tak sawi fiah theih si lo hi rawn lang a, I ti zo tawh em ni? a ti chang fuk a. Midangin an lo ti zo thei mai ang chu. Fimkhur loh hmel takin Brett chuan a ti liam puat a. Mal chal lo chuar nung chu a ngaih pawimawh hmel teh chiam lem loh. Megan-in a pa chuan nula hmel tha deuh, amah chawin a awmpui mek a ni tih min hrilh a, rawn hmu turin ka rawn kal ve nghal a ni tiin Megan-i chu chhuat a nghahthlak pah chuan Cooper chu a mitmu pawl ram kal ralh ralh chuan a rawn enkual dan dan a, a rilru tur awm ang chu hlim takin a che velah chuan lang chhuakin Cooper chuan a lo nuih let sak a, Hei ka unaupa Brett a nih hi Mal chuan a lo ti leh phauh a, enge ngaihtuah awm pawh hriat thei ni lo, mahse khabe ruh kual chu a phiar tawlh tawlhin a hmel chu rum lek lek bawk. Brett hei Cooper i a hming hnung lam kha hriat chhuah tum ni awm takin a tawp chut a, Copley a lo ti vat. A mak deuh tih pawh ka hre theuh a, mahse kan school luh laiin Caroline-i dang an awm ve vangin ka surname in min ko ber a, engtin tin emaw Copley tih chu Cooper lo ni chhovin ka pu hlen ta a ni. Tunah chuan ka chhungte chauh lo phei chuan Caroline tiin min ko ngai tawh lo. Ka thiante tam tak pawhin Cooper tih hi ka hming tak a ni lo tih an hre tawh lo hial a ni ti ta zung zung a. Mal nen i inang chiah nih chu tiin mal hmel a vona rawn lang chhuak chu haiderin Brett chuan chair chu a pawt chhuak a, Cooper bulah chuan a rawn thu thla ve nghal a. Hming thui zet mai a nei a, Matthew Anthony Langard Standish. Chutah keinin kan naupan laiin mal tiin kan kaih tawi sak a, tunah chuan sumdawnna hnathawhpuite chauhin Matthew tiin an ko tawh a, a tih zawm a. Cooper chuan mal lama inher pahin, Kei pawhin Matthew tia koh che chu a that zawk ka ring a va ti a, inlaichinna tha deuh zawk an neih phah nan a pawimawhin a ring deuh a ni. Mal chuan a chal a lo chuar zauh a, Chu chu pawimawh ber ka ring lem lo. Heta chhungkaw member anga i rawn cheng ve dawn te anih phei chuan dan anga kal kher chu a tul lovang a lo ti a. Chu chiah chu tiin Brett pawh chuan uar zetin a lo thlawp a, Cooper nena an inchibai lai chuan Hmel urhsun leh tha tih hmel zetin a rawn en reng a. I nickname in keini pawhin kan ko nghal mai dawn che a ni chuvangin dan anga kal chu kan mamawh kher lovang. Cooper tih chu inhmeh khawp mai a tih zawm leh nghal a. A kut chu sam tawk tur chuan a rawn phar chhuak nghal a. Hming mawi tak a ni, i sam rawng ang mai a nalh leh mawi a ni. Cooper chuan a hmui chu lo pet fat a, Brett-a chu a zei hmelin a hlauhawm tlat a ni. A mithmul hnuai atang chuan mal chu va melh zawk a, an pahnih chuan thim ruiin a rawn melh. Brett lah chu hmeltha zetin a lo nui sang mai bawk si. Mahse, a hmeltha nep deuh zawkin a huhang a ngah deuh zawk viau mai chu a mak hle a ni. Brad chu en thuakin a hmel tha a, mahse mal neih ang nungchang nghet churh mai leh inrin tawkna khat ang chu nei ve lo a ni. Chutah a sam a rawn khawih pawh chuan zau thauna avanga tim uai uai emaw zat chuai chuai emaw mala en zawnga a thinlungin a inhnawh up up ang chu awm ve hauh lo. Dawhkan kar dan atang chuan mala lawm lohna chu hre pha hialin a inhria a, chu chuan a ti lawmin ngaihawm deuhin mal chu a nuih lui sai a. A reng renga a rawn ngaihdan tur si se te engvangin nge a ngaih pawimawh viau bik ang ni? Mikhual pum hlum thak anga en ve tur khan a rilru siam fel tawh ni lawm ni? Chutah a dawt leh a min hrilh tur chu suk faia khuih tlet sar a ni, i la ti ta ve ang, min hrilh lo hram teh an ti hak hak a. Brett chu nui hawk hawk, tunah pawi faiin i tle sar sa reng alawm a lo ti leh a. Mal chu lo ner bawih, chutah a unaupa hnenah chuan Hnathawk ho te vil tura i kal leh hun tawhin ka hria ti a. Brett chuan pawlawh zeta kut vai thuakin, An lo ti thei mai ang, kan housekeeper thar lo welcome hi tun atan chuan a pawimawh zawkin ka hria ti leh phar phar a. Aw, Cooper chuan a lo ti a. Mal mak ti hmel a hmuh chuan a huaisen deuh sawt. Vawiinah midang in lo beisei em ni? a ti ha a. An ngawi ta thap a. Mal leh Brett chuan an rawn en dun ta hu a. Mal chuan, Nangmah chiah a lo ti a, mahse aw ah chuan ngaihthat lohna a lo lang deuh a. Cooper chuan thil eng emaw ngaihchhelh a awm a ni tih hriain an pahnih chuan a entawn dun ta sek a. A nih leh, engtikah nge in housekeeper thar tur chu a lo thlen dawn a? Housekeeper thar a? Nangmah hi lawm housekeeper thar chu phawk fahranin Brett chuan a lo ti a. Kei hi maw nuih hawk hawk pahin Cooper chuan a lo ti a. Mal mithmul chu insi run tawh. Chu chu Kimi ai rawn awh turin i lo tih i sawina em ni? ti a. Cooper chuan ngaithei lo zetin, Teuh lo mai, Housekeeper hmel pawh chu ka lo pu reng reng em ni? a ti a. Chuti chu suit nena ka rawn hmuh che khan mak ka tih viau i ring lo maw? Mal chuan dawh theih hmel vak loin a ti leh a. Ama hnar chu han piai zauh a. Bryce Bena kan agency ten kar hmasa lawk khan hmeichhia rawn tirh tur thu min rawn thawn sia, chuvang chuan i ni turah ka lo ruat che a. Awle engpawh ni se, bus a rawn kal mai tura min lo beisei chhan kha chiang ta lawm a ti a. Chuti lo nih pawhin helai hmuna i rawn kal ve na chhan chu chiang ta hauh lo mai. Mala aw chang ta deuh kho a han hria chuan a thu ngil deuh zawt a, chiang lo zet hian, Ka pa lehkha thawn kha i hmuh ngei ka lo ring a ti ta ringawt a. Mal chu dawh theih loh hmel ta hle mai a, eng lehkha thawn maw a ti a. Kar hmasa khan lehkha rawn thawn che kha heart attack a neih vangin a aiah keimah ka rawn kal tur thu ziah kha Cooper chuan beisei zetin mal chu va en leh a, mahse la hriatthiam loh hmel em avang chuan a han hrilhfiah leh a, Dan Copley kha, Copley Travels kha tiin hriatthiam tir tum zetin a han ti leh a, kum sarih liam ta mite kha chu a lo hre tawh lo pawh a ni maithei. Mahse, chutiang kar rei lo te chhunga mi leh zel te chu a la hre ve ngei tur a ni. Thla hnih thum vel kal ta ah khan heta rawn kal a, Biraminda hi kan project thar luxury camping tur atana Hmana thei leh thei loh tura a rawn biak tawh che kha ti leh a. Mala mitmengah chuan hriat chhuahna a rawn lang ta a. Aw, ni tak e, ka hria e. Mahse, chu pawh ni se engvangin nge helai hmun i rawn thlen ve kher na chhan chu? Indawrna rawn neihpui tur chiin ka rawn kal a ni. Indawrna a tiin Mal chuan a kut phah chu dawhkanah rawn dahin a rawn kun hniam duh a. Eng indawrna maw? tiin a zawt nawn leh a. A awki chu a ring hauh lo. Mahse, eng emaw tak chuan ti hlauin Chair chu lo ngheng let dawr a, Eng indawrna neih mah ka rem tih ka hre lo a ti ta a. Cooper chuan insang ruh teuh chung hian, Ka hria lawm a ti sap. Matthew Sandys-a aia khirh tak tak te pawh a lo hmachhawn fo tawh thin a ni. Mahse Dad chu sum tam tak nena inremna in neih theih hunah heta rawn kal leh i rem ti ang tih ni sawipui ngei kha. Kan project hi hlawhtling ngei dawn tih i rin theih phei chuan inbiakna pawh in nei ang tih i sawi kha a ti ve a. Thut ngil ruai ruai pah a hmel ṭih bai awm zet a han reh chuan Cooper chu a lo thaw veng ru huai a, Ka lo sawi pawh chu ni mahna a ti ve ta a, mahse hetianga thawh dun tih ang reng vel a tih ang tih reng reng ka lo hre hauh hleinem. In ngaihdan hi at thlak ka ti tak zet mai a ti leh ta bauh mai a. Ngaihdan at thlak tak a ni lo sin a ti vawt ve raih a, ngaihdan ṭha tak zawk a ni. Mi tam takin hetiang ang hmun reh reih rawih a experience han neih vel chu an duh ngei ang. Bus leh hotel vela in ek beng hung leh puan in te reuh te te a han inhnawh vel an duh lo va. Mahse keini chuan safari tents changkang leh nuam tak tak kan tum sak dawn a ni. Chutah chuan khum zau nuam deuh leh bathroom te pawh awm thei anga chawtui tak tak leh group hrang hrang atanga specialist leader lak vek kan tum bawk. Expert artist te, ornithologist leh midang chi hrang hrang rawih kan tum bawk tia a kut vei kual pah chuan a sawi zo thei ta hram a. Brett chuan hlim zet hian Kei chu tha ka ti khawp mai, a bik takin pawisa tam tak kan la hlawh zui dawn bawk si te chuan a lo ti a. Well, pawisa chungchang chu nia kan sawi fel tur chu, fimkhur takin Cooper-i chuan a lo ti leh a. Tun maiah chuan engmah han sawi fel thei a ni lovang, Mal chuan a lo ti hmiah. I pa dam loh chungchang chu pawi ka ti khawp mai, mahse Frank takin han sawi la, hun remchang lo i rawn nang ang khawp mai. I rawn kal dawn tih lo hre hmasa ila chuan rawn inti buai buang bar duh lo turin ka lo hrilh tur che ania ti leh a. Mahse ka pa khan lehkha a rawn thawn che lawm, chuvang chu nia min lo beisei tura ka lo ruatna chhan che lehkha thawn chu i dawng ngei ang tiin a lo hnial ve tlat a. Ka dawng mahna tiin ngaih pawimawh loh hmel zetin a dar chu san uk a. Heti lai hmunah hian thil pawimawh tih hmasak tur a tam lutuk a, Kimin min chhuahsan atang phei chuan kan station hi buaiin thil hmanhmawh thlak loh deuh ho phei chu kan innghah tir rem rum mai a ti leh a. Cooper chuan thinrim zet hian a va melh a, a tan chuan a lo hmanhmawh thlak loh pawh a ni thei e. Mahse lo chhiar ve tal ni sela chuan Adelaine atanga helai hmuna ni thum lai thanga inkhalh thlen a ngai lo mai tur. Tunah hei ka rawn thleng a ni tawh a, kan rawtna tal te chu min ngaihthlak sak thei dawn lo vem ni? a ti let ve ta khauh a. Aih, tunah tak phei chuan thil dang ngaihtuah tur ka ngal lutuk. Nang lah chu housekeeper aia tangkai lo fe nih hmel ta mah si a, buaina thlen belh tu ni maiin ka ngai. Tunah lah in enkawl sak tu tur ka lo mamawh tawh nasa mai si a, ka fanu lo enkawl tu tur an awm lo va, ka in enkawl tu tur pawh ruah lah chu a sur thei bawk si lo. A lukhum chu la kangin a ding ta luah a. A lu nunga bawng sing riat lai enkawl tur ka nei a, tunah pawh sang tam rual chu an tla mek a ni. Chuvangin tunah chuan min lo hrethiam dun mai aniang chu kawngkhar lam en pei pah chuan dun tih khan Brett-a chu huam tel a nia, hnathawh tur kan ngah nasa a ni ti zui leh a. A lu khum khum pah chuan Cooper chu rawn melh chhuk leh a, Cooper lah chu a mitmeng hring nghelh nghawlh chu a helin A khabe chu luhlul hmel zetin a lo ti poh lah a, tha leh zung tam tak senga an lo beih an project hlimawm tak chu a lo tih beidawn sak ta si a. Cooper chu a inngaihtuah ngut ngut. A pa lah chuan he tur hlawhtlin ngei theihna tura ṭan a la nasain theihtawp a lo chhuah ve tawh ṭhin a, mahse Copley Travels hmalam hun zawng chu engmah lo maiah a chang ta. Chutah Mal lah chuan buaina zakhua thlen belhtuah a la ngaihsak zui. Zanin te chu i cham thei ang chu, mahse tuna ka hrilh lawk theih che chu eng inbiakna mah kan nei lovang Mal chuan a ti ta a. Mal hnung lam atang chuan Brett chuan khawngaih hmel takin a rawn nui a, Thil eng emaw tih tur dang kan hmuh tho ka beisei, awmze nei takin a rawn ti a, a mit a rawn siai zauh bawk. Mal chu lo inpet ruh fut a, Come on Brett, vawiinah ringawt pawh hun kan khawh ral hnem lutuk tawh a ti ta nghut a. Tha vel lutuk Cooper chuan an kal ta chuan melh rum dun nghik a, kum kha leh chen mal tawn leh hun tur a lo suang tuahna te chu a hun khawh ral sakna lek a lo nih tak chu. Kawng leh lamah chuan chutia tih a lo har viau mai chu a lawmawm letling zawk a ni. A chhan pawh chutian han inhmuh leh vanga a thinphu dawt dawt leh rei lo te nuih mai vanga a rilru buai phili zo vek mai te chu a lo dawnsawn danin a zir loh em avang chuan A ngaihthah thei ti tih zawk a ni. Tunah chuan an nunhlui te chu a hnuchhawn thei tak tak tawh ang. Cooper chuan chutia an rawtna tal ngaihthlak sak tura a ngenna leh zel a hnar fithlak sak dan han ngaihtuah chuan a meng zim san a, harsa takin Adelaine atangin ruahmanna chi hrang hrang file khat tun a kengin a rawn phur thleng a ni a, Mal chuan a tuka thuawi taka haw leh nghal mai tura a ngai a nih chuan a ti sual hle ang. Copley Travels hmalam hun atana han thlir chuan a pa chu a rilru hahin a thih pha lo chauh a ni ber tawh a, mahse chuan luxury camping tour buatsaih turah chuan an van nei theih hlauh chuan hlawkna eng emaw zat an tel thei dawn a, chu chuan a la khai ding hram hram rih a ni ber a, an company chu Dan Copley-a nunna pui ber niin chu camping tour pawh chu Hun rei tak ata lo suang tawh a ni. Chutia damdawiina awm san tak chhung pawh chuan Cooper chuan a ai lo awhin Matthew Standish-a chu biakna hun an neih ngei theih nana theihtawp chhuahin chhun leh zan sawi lovin a thawkrim tak meuh a ni si a. Chutah Mal chuan a in enkawl saktu tur a awm loh chhuan lamah hmangin a lo hnar ta nih chu. Awle Matthew Standish-a chuan chuti maiin Cooper chu a la lungawi bik mai dawn lo tih a la hria ang chu. Chu business pawimawh takah chuan polite taka thu zawh dem dema thu a sawi dawn lo nih chuan kawng dang deuh hlek pawh zawng mai aniang chu ar talh dan chi khat chauh awm si lova. A hnu tlai tak maia mal a rawn kir leh chuan Cooper chu choka lam veranda ah chuan A thlang luite lam en ran chung chuan a lo thu a, Megan-i chu a bulah thuin mut kawr fai sar ha chungin chuti lai station a an hun hman thin dan te sawiin a lo ti ti sar sar bawk. A hmel chu hmuh nuam tawhin a sam kir dum chiat lah chu tlet sar thlengin an khuih a, chutah a tawng lai chu tawp thutin Soledad a ti that a, Cooper chuan. Ngaihtha chu tum hle mah se a thin a lo phu nghal dat dat. A chiai zia thup tura ni tla thim deuh ruai tawh chu lawm hle a, anmahni lam pana muang changa mal rawn kal phei ve zel chu lo thlir vang vang. A che vel muang ruih leh pian nalh zet si te chuan Cooper kaw chhung khawi emaw lai chu a ti che bat bat a, Megan-i chu hlim takin step tawpah chuan a lam chei chei a, Dad, Dad, surprise na tur che kan nei sin. Cooper chuan Malan a fanu nuih vur vur pah a, a pum kang ta nawlh chu hmuh lo der a lo tum hram hram a, I lo inbual fai a tih sup lai chuan Megan-i chuan a pa nghawngah a lo kuah chial a, Cooper hian min bual a, la nuih zatthlak deuh deuh a sa sin. Megan-i a kawng bawr a nghahthlak pah chuan Tunah a la sa emaw tih pahin chair khan hniam te a lo thu Cooper-i chu rawn en a, Cooper chuan shower lo nei tawhin kawr ban bul var leh kekawr dum a ha a, a sam buang siau chu la huh deuh bawk. Cooper chuan a lan dan chu cool leh dam raih a ni a inbeisei hle a, cho deuh taka khabe tih sawi hlak pah chuan a en chho va, Pawi ti lovang chu maw tih a ti hauh lo mai. Awki chu danglam deuh a, mahse Cooper chuan eng nge nih chiah hriat chhuah hma chuan Megan-i chu chhuk tumin a rawn invial thla a, Kan surprise chu ka hmuh tir thei tawh che ngem a ti a. I surprise chu i lo inbual fai leh mut inpeih at a i lo inthlak fel hi ni mai lawm ni tiin han fiam zauh a, Megan-i lah chuan a lu chu uar zetin a lo thing a, Ai, surprise tak tak a nia a ti leh a. Mal chuan ngawi rengin leh zawhna nei hmel deuhin Cooper lamah chuan a mithmul a han san uk a, mahse Cooper chuan a lo nuih mai a, a surprise ve tak tak chu nakina hrilh a la khek a ni. Megan chuan a pa chu choka lamah a kai lut ta a, kawngkhar atanga awki inang lo zet rawn chhuak chu ni tla tur thlir pah chuan lungawi zet a lo ngaithlain a nui sak. Awki pakhat zawk chu sangin a phur hle a, pakhat zawk erawh chu a zawiin a dam ruih thung. Cooper chuan Chu ni an hman zawh mek chu rei hlein a hria a, a ruhrel te chuan na sup sup tawh. Rei fe hnuah Mala rawn lan leh chuan beer um hne rawn keng chhuak a, pakhat zawk Cooper pek ve pah chuan a bul chiah chair ah chuan a rawn thu thla ve nghal a, beer um chu dah vaw nih vangin a hu chuan a rawn bawh chhuak ṭak ṭak a, Cooper chuan A kut chuan a ken thlak sek a, Khawnge Megan-i lo ti a, a mu tawh. Ani leh Brad shower a nei mek a ti leh a, amah pawh chu lo inbual tawh a, a sam chu la huh deuh dapin a rawn kun hniam deuh zawng chuan a taksa fai sura sahbawn rim chu a rawn nam chak chak a, inngaihtuah muk hmel zet hian a kut chuan beer um chu tuai let sek a, Cooper chuan sazupui dawi at ang mai a, Mal kut chu lo en reng a ni tih inhre chhuakin a hawi sawn ta thuai a. Mal kut tang sei thluam te chu nal a lo ti thin a, a kut tang sei sung leh uk khak te chuan thahrui an ngahin muang chang leh zei taka hna an thawh vel laia a lo thawk hak hak pa a hming a lam lai te kha hre chhuak leh a. Beidawng zet hian a biar um chu chawi kang a, theihnghilh a tum tawh a ni tih kha a han inhriat tir nawn leh a, a kut emaw a hmui emaw amah hrim hrim chu a ngaihtuah tawh tur a ni lo, a hna chauh a ngaihtuah tur a ni. Nichina mal inchhunga luh khan khua chu thim fel tawh a, varanda thleng deuha light pawl inchhi chu eng awm chhun a ni. Chu chu rannung hovin an bawh bial laih laih a. Cooper chuan chu chu ngawi rengin a thlir a, a rawtna te chu engtia han sawi chhuah tan tur nge niang tiin a ngaihtuah a. A tawpah mal zawk chu rawn tawng chhuak ta a, I lo buai hle dawn a nih saw, choka tifai tur chuan hun i duh rei viau ang, a lo ti a. Cooper chuan a lu lo thing nar nar a, Megan-i pawn min pui alawm a ti a. Mahse dik, mahse dik tak chuan a lo tel ve chuan na ti sukuk zawk mah a, mahse a pa han surprise na tur anga a phur em avang chuan han tih hnual chu duh lo a ni. Dawhkan hnawk nuai chu ti felin thleng si lova let rum te chuan silfai dun a, chutah chhuat te phiat faiin a hnum hlarh thlengin an nawt leh a, thil dang te pawh chu an hru fai han bawk. Fridge leh cupboard vel han chilfenna hun erawh a daih ta ngang lo va, mahse chutia hnawk zualpui han tihfai ringawt pawh chuan a thil tih tura a pui hlein a inring tho a, mal chuan muang changin beer um chu a la tuai let reng a, chutah ka ngaihlu lo hauh lo a nia, mahse cho ka tihfai mai chuan ka rilru min thlak tir dawn lo a ti leh sup a, chumi tur chuan ka dil reng hleinem che Cooper chuan a lo ti ve nghat, mal chu rawn hawi chhuakin mit zim sunin a rawn en a, i rilru thatna avanga i thil ti ni tih min rintir i tum chu ni em lovang chu maw, thil dang dui nei a ni ngei ang. Ni e, hna min pe turin ka duh che a ni, aw zangkhai takin Cooper chuan a ti ta a. Mal chuan a thil tuai vir chu tawp chutin a rawn thu ngil ta a, Eng hna lampang nge tih a, housekeeper i mamawh ni lawm ni? Agency in nula an rawn thawn che lo thlen hma chu he hna hi ka chelh sak thei ang che tih ka sawi na nih chu. Cooper chuan aw ki dam raih leh sumdawng aw ka a tawng chhuak thei chu lawm hle a, mahse mal chu chuti mai a han hneh mai mai chi hmel a pu lo. Housekeeper hna chu engchin a tam ngei hriat tihna zawt ta khauh a, a thil zawh dan ber kher chuan a khei hle mai. Enge hriat vak tur awm? Intifai vel turin qualification i mamawh hleinem. A nih loh leh thleng sil vel mai mai tur pawhin thiamna nei sang deuh te i lo ruai thin em ni ni zawk a ti ve ngat a. Mala chuan a tih elna chu haiderin housekeeper a ṭan i lo duh tak thutna chhan chu nia ka hriat duh chu. A hma a kan lo hai palh che lah khan i lawm loh hmel hle mai sia ti a housekeeper a ṭan chu ka duh a ni hauh lo. Mahse Beramin dal a chan ve hi ka duh a ni. Vawiina ka thawhrim ang a, thawhrim deuh a ngai dawn a nih pawhin chu chu ka inhuam e Cooper chuan a ti leh zel a. Tichuan chumi lawmmanah in pa fa a, in thil ruahmanna at thlak tak chu ka lo pawm sak cheu anga maw tiin a beer chu chhuatah nghatin a lu thing luk luk a. Housekeeper ka mamawh zia chu ka pha hauh lo. Amaherawh chu chumi vang ringawt a, Biraminda hi dinhmun duhawm lova dintir emaw, buaina zakhua thlen belh tir ka tum tihna kawk chuang lo. In tana hlawhtlinna ropui ber pawh lo ni dawn ta se, kan pawisa hmuh let ve tur chuan a khuh zo chuang lovang a ti leh a. Cooper chuan thawk a han la raih raih a, tun hi Malan an project chungchanga a ngaihdan dik lo let tawp han hrilhfiahna hun a ni rih si lova. Min pawmsak turin ka ngen hrih lo che, tunah rih lo. Ka ngen zawng che chu he hmun ka chhuahsan hma ngei a, kan rawtna te min ngaihthlak sak hram turin ka ngen chauh mai che ni e. Kan thil plan te ka hmuh tir hunah che chuan a tu ve ve lam tan pawh that zia ila hriat ngei ka beisei tlat a ni. Mahse uluk taka min ngaihthlak sak theih dawn hma chu nghah che ka hnial lo. Chutih chhung chuan i in hi ka lo enkawl sak ang che ti leh a. Mal hmela thil engemaw tak rawn lang chu hriat sak theih beiseina en vang vang a chutah Offer tha tak a nih chu. A thlawna i in ka lo enkawl sakna che man chu i hun darkar tlem te min han pek mai chu niang tiin a hrilhfiah leh a. Hlawh dang thil dang engmah phut lovin maw? tiin awi loh hmel zetin a mithmul a lo san ak a. Aw ni e, ka dil zawng che chu Biraminda hmun hma vel han thli thlai vel chauh ni e. Practical details vel tih tur a tamin ka pa in Ka kuta a nghah anga chiang kuang taka thil lo en thli thlai vel a tul tak zet si a. Hun engemaw chen chuan ngawi dun ta reng a, mal chuan a bear chu la kang leh in light pawl phat lam chu melh run a, chami chak viau na chhan chu ka unaupa nena inkaihhnawih thil te a ni em lovang chu maw? A ni zawk em ni a rawn ti chhuak leh phut a. Bread maw? Enge ni nen chuan tiin phawk fein Cooper chuan a lo melh kalh a, mal chuan a dar a lo san uk a. Ngaihawm thei zet a ni sin a ti mai a, ka hrethiam e, mahse mah hnaih duh vang ringawta rawngbâwl leh inchhung enkawl ka lo duh ta a ngai ngai nih chuan i a ni ngei ang. Keimah ang bawka hmeichhe tam tak a lo zem thlu lai hmu ve ni la chuan kha thu kha i sawi hauh lo vang. A hmai chun tuai thuak a, Brett-i hi hmuh ang khan hmeichhe chhai thluk theih loh a nei lo tluk a ni. Ani lah hian a la thutak ngai em em lem hlei lo va, engmah hi a la thutak lo vel vek a ni ber. Mahse agency in hmeichhia min rawn thawn ho zawng zawng khan anmahni chiah Brett-a hian a la fawp niin an inring theuh asin. Chutiang taka hmeichhe deh thiam chu ni. An nin at thlak tak takin an lo hmangaih hman a, ani lah inkar engemaw zat hnuah a ning leh thuai a. An tawpna chu mittui nen An tawpna chu mittui nen a ni. Chutah Brisbane-ah kir leh turin ticket an lo la fel leh vek mai a. An affair nuam tak a lo tawp takah chuan heti laia inpumpek reng theih thu awm hek lo a lo ti bauh a. Invo lawkna deuh em ni ni dawn Cooper chuan rum ang ring zet hian a va melh kawk a, a thusawi chu dik chiah a ni tih rinna tur chhan tha tak pawh a neih tawh kha. Mahse Mal chuan a hre ve kher ang em? A vawi khat chauh na tan pawh ni lovin eng nge ngaihtuahna awm a hriat theih loh lutuk chu haw hlur a. Chu chu a har hle ang tih ka ring mai e, reilo te hnuah Cooper chuan a ti a. A aw te chu tlemin a khur deuh va, Mal hian an nun hlui te kha la hre ve ngai te nih chuan Tun hi sawi chhuahna hun chu a ni. Engvangin nge agency te hnenah chuan hmeichhe upa deuh rawn thawn tur a i tih mai lo a ti leh a. Chu chu ka ngaihtuah lo i ring em ni tiin mal chu thaw huai a. Chuti maia awlsam an hleinem. An lo thawh tawh nasa nuam tak kalsan a, helai hmun reh rei rawia awm rawn awm duh tur. Chutiang kum upa lam deuh hlek chuan awm lo a ni. Hna nghet a lo ni bawk si lo va. Hmeichhe tleirawl lam ho chauh hi Contract tawi te neiin an rawn kal thin a, an tan han tih vel tur nuam tak tak te a lo awm si lo va, an ning leh thuai thin. Chuvangin tuma'n a nghet tak taka rawn awm an duh lo va. Mahse chu pawh nih se Brett avang hi ni lo sela chuan kha aia rei deuh hlek te pawh khan cham hlawm ngei ang a ti leh a. Anmahni lo zar buai lo tur chuan i hrilh thei lo vem ni? Mal chu kiai suk mahse a hmel a nuih zatna chu lang lo teh reng mai. Thawk lakna hun min siam sak ve deuh hlek tur te pawhin mawle a ti mai a. Chutia an rawn kal zut a, an han let leh zut te chuan Megan-i tan tak pawh hriatthiam harsa viau mai thei sin a ti leh a, mal char chu a lo chuar nung a, mal chal chu a lo chuar nung a, ka hria sin enge tih theih ka neih a ti a. Brett chuan chutianga flirting a sim duh lo tlat a nih chuan amah chu chhuak mai turin i hrilh thei ang chu. Khawi kal turin maw tiin mal chu lawm loh hmel takin a ding ta luah a. Kalsawnin varanda hungna railing chu va bawh a. Brett hi biramin dah a sei lian niin thenkhat hi a rochun tur a ni bawk. A chang chuan thin a ti ur tak zet thin tih pawh ka hria. Mahse chuti maia awlsama hnawh bo thei ni tlat lo, ka unaupa ni miau va. I tana thil a tih khawlh kham zo zai te chu amah pawhin a hre ve bawk lovem ni tiin Cooper chuan lo zawt leh khauh va. Mal chu la bawh reng pah chuan a inthing luk luk a. Housekeeper ten min chhuahsan apianga a thil tih pawizia ka hrilh apiangin pawi a ti thei lutuk ziah. Mahse tunah chuan eng ang mi nge ni tih i hriat tawh kha. Han inkhak mai la, a hre rei lem hlei lo va. Chutia lo la hauh fo mai chu theih tawh thin loh. Kei aiin kum sawm laiin a naupang leh nghal a, chuvangin chhungkaw duat rawn hi a ni thin re reng a, hei vang hian a niang, mawhphurhna pawh hi a zir that theih re reng loh. Cooper lam hawi chuan rawn inher leh a, railing chu nghengin a ke kham kaw kalh ut bawk a. Hetia Biramanda ka kut zala tlak chhung hi chuan engtihna mah ni thei chuang lovang. Mahse Brett hian a rochun ai a chan ve hunah chuan mawhphurhna te pawh a la hrethiam ve chhawm mahna. Mahse tunlai chhanah awlsam taka thil tih zung zung thei ni lova, chuvang chu ni ram zauh zel tura kan thawh rim em em. Heta i pa rawn kal a inrawtna te ngaihthlak sak ka lo rem tihna chhan pawh a nia. In project hian sum tlem azawng a rawn paipawn ve ka lo beisei a. Mahse in thil plan sawng suhlawt lo zet chungchang ka han hriatah khan ka ngaihdan chu ka thlak leh hmiah a ni ti ta duah a. A, khami chungchangah kha chuan i ngaihdan thlak theih che ka inbeisei tiin za lo takin a lo then lui sak a. Mahse tunah hmin rih che pawh ka tum mai lo. Ka thil offer che kha i pawm theih dawn chuan darkar khat lek i hun min pek theih hun chu ka lo nghak zawk ang e. A khabe chuan ti sang deuh vah a, Tin, Brett-a nena hmangaihna ka tluk luh hauh loh ka intiam bawk e, a ti leh a. I chian ngam hmel khawp mai tih pahin dil chhut zetin a rawn melh vung vung a. Ka chiang bawk alawm. I unaupa hi ka ngainat zawng tak pawh a ni, mahse ka duh ang chi type a ni lo chu bakah Malan enge duh zawng type tia a rawn zawh hman hma chuan hmanhmawh deuhin a chhunzawm leh vat a, tuemaw ka lo hmangaih tawh a ti leh a. Mala chu awm ngai rengin a awm a, a hmelah chu danglam chuang hek lo, mahse Cooper chuan an boruak chu rit deuh sawtin a lo hria a, Adelaide lam mi niang maw awki danglam map loin a rawn ti a, aw a ti sap. Tha tlem te liam ta a boyfriend Glenn a han ngaihtuah chhuah chuan dawt a sawi tih pawh in hria, hun hlimawm tak chuan lo hmang dun ve fo tawh thin. An inthen dan chungchang pawh khan na deuh hlek mahse Glenn chu a la ngaina reng tho va, mahse hmangaih lo, chu erawh chu mal hrilh ve kher a tulna pawh a awm chuang lo. A hriat tur zawng chu Copley Travel sumdawnna chu a pawimawh em avangin Biramin dah a a la chamna chhan pawh a ngaihthu tak zia a lantirna a nih vang chauh zawng a ni. Ka hmu thiam e a mal chuan a lo ti leh bauh a, tichuan inbiakna chu kan nei ta em ni? Nuih luih deuh pahin Cooper chuan a ti ta a. Thawh rim a ngai dawn a nia aw tiin a lo vo leh a, office a hnathawh ang ngawt kha a ni dawn lo va, nang lei pa hian helai hmun riah hian suangtuahna romantic zet in rawn nei a, mahse tak takah chuan harsa deuh mai tur a nia, ni a rei duhin khua lumin A khu thei bawk si, han vah kual teh chiamna tur pawh awm lem lo a, tumah han hmuh tur an awm chuang bawk hek lo. Hna hahthlak ber i thawk dawn a nia, tumah puih hauh lovin a romantic tawh hauh lovang a ti leh a. Kei pawh ka romantic chuang hleinem a lo ti vawt raih, chu chu dik chiah reng a ni. Cooper chuan nun hi a nihna anga hman tawp a duh a, lo ni ta se tia duhthu han sam kual vak vak te hi a duh zawng a ni ve lo. Chutia Malan romantic nia a ngaih pawh chu a thiante chuan hria sela an nuih tlawr tlawr ngei ang. Mahse Turkey-a Mal nen zan thum hun an hman dun chungchang kha tumah hrilh ngai hauh lo. Nun hlui a ni tawh a, an liam vek tawh. Cooper tan chuan midang han hrilh ve turin a special lutuk tlat a ni. Mal chu a thuruk a ni thin a, a nun ti danglamtu leh hmangaihna awmzia hriat tirtu hmasa ber a ni bawk. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu a ni e.